Pathian thu i ngaithla ang u. Chanchin tha Mathai hian kung sarihna chang 24 atang hian in nghet leh nghet lo, chhungkaw nghet leh nghet lo tih zawng pawhin sawi ila a dik thei tho awm e. Chutichuan mitin heng ka thu hi hria a, zawng apiang chu Mi fing lungpui chunga in satu nen tehkhin tur a ni. Ruah te lo sur a, tui te lo lian a, thli te lo tleh a, chu mi in chu a rawn nam sawk sawk a, nimahsela a chim lo a, lungpui chunga rem tlat a nih avangin tin mitin heng ka thu hi hria a, zawm lo piang chu mi a, ṭiau vut chung maiin satu nen tehkhin tur a ni. Ruah te lo sur a, tui te lo lian a, thi te lo tleh a, chu mi in chu a rawn nam sawk sawk a, a chim ta a, a sawk chu nasa tak a ni, a ti a, Lalpan kan zah tan thu malsawm rawh se. Amen. Le Kristian chhung campaign hun tawi te zanin hi lo tawh dawn a. Kristian chhungkua hi a ram zing zawng a kan sawi chuan fit 30 bial bawr vel chauh a nih laiin a zau zawng kan sawi chuan khawvel huap a ni a, sawi tur pawh a tam hle a. Zanah pawh hian thupui luh chilh bik tak tak mal khat nei lem lovin kan sawi tawh te kha khaikhawmna thinlung puiin tian sawi tawp mai ila. Kristian chhungkaw pawimawhna te, tin chhungkaw maicham siam te leh eng ang chhungkua nge kan din teh reng tih te kan sawi nual tawh a, khangah khan kan sawi kim tak tak hman lo a, a tir atanga tawp thleng pawhin chawhnu thleng khan ka rilruah chuan khan tui nih thar leh zeuh zeuh duh leh a khaikhawmna tur atan kha ka rilruah an awm a, khaikhawm han tih ah hian kan khai darh Kan phai tak tawn zawk pawh mai te ni. Tum bik tak tak nei leh tur lem lovin tian kan sawi ang a. Amaherawh chu kan chang chhiar kha erawh chu kan va chhuahna tur ni sela, chhungkaw nghet lungpui chunga in satu chhungkua ni thei tura kan inbuatsaih thar leh theihna turin Tiau but leh lungpui chunga in satu tih kha kan chhiar lang a ni. Hei chhungkua hi khawvel nun tobul tumtu a ni a. Kenneth Chaffin an tia hi Kristian chhungkua ziak hnem tak a ni a. Hei ani hian nupa nun ka hmuh hian Chu chhungkua chuan eng ang mi nge lo cheng zel dawn tih hi ka sawi thei, a ti a. Chhungkua ro loah hian nupa nun hi a pawimawh zual bik a. Nupa inhau thin tan fate inhau kan zirtir a ni. Nupa inkawm ngei tak kan nih chuan fate inkawm ngei kan zirtir bawk a. Vawikhat chu naupang inkhual lem hian Pakhat chuan, Nang nu ah changna keimah ka chang anga, ka vuah ka vuang che, a ti ringawt a ni awm e. Chu mi naupang seilenna chhungkua chuan ngaihtuah ila, a pa in a nu a vaw thin tih kha a hre reng mai ni. Nang nu ah changna keimah ka vaw thin ang che tih danah khan. Chuvang chuan kan chhungkaw nun ziak zel hi kan khawtlang nun a ni a. Kan veng chhung hi khawtlangah kan mual pho viau chuan kan chhungkaw nun a dik tawk lo tihna a ni. Tin, kan ram hi kan mual pho viau chuan Mizo chhungkua a dik tawk lo tihna a ni. Hmanah Ronald Reagan kha America President a a in-candidate khan a policy pathum te zinga pakhat number one a neih chu America hian chhungkaw tha kan mamawh a ni tih hi a ni a, a ti fuh hle awm e. Chhungkaw tha kan ram hian kan mamawh a, chu chu kan hnam damna tur a ni a. Thuziaktu pakhat chuan. Khawvel roreltu kut chu nau awmtu kut hi ni e, a ti a. Chumi awmzia chu fate kan chawm len ang ang hian nakinah khawvel a la kal dawn. Kan khawtlang hruaitute pawh hi heta naupang kan enkawl hi an ni a, khawvel hruaitute pawh, kan ram hruaitu turte pawh chhungkua chher vek an ni a. Kan awm seilen ang ang hi an rorel dan tur a ni a, kan sawrkhar rorel hi a dik lo viau chuan sawrkhar a va kulh pui lutuk lo ilangin chhungkua atanga insiam that a ngai daih tih tihna a ni. Engtinan khawvelah hian Hitler kha a lar hle a, A sual dan te, a nun rawng dan te, Juda mi eh makta duai ruk eh a tih hlum dan te khawvel in a hria a. Hitler a tih chuan eh khawvel hian eh a hlauthawng zek zek a nia hun lai khanin. Ama tawngkam leh huan dan chuanin heti tak a ka nun rawn na chan chu Ka naupan lai ka ka pa in sa talhna hunah min hruai thin a. Sa kan ta reng reng pawh hian kual khumah kan kai lut a, a keu thei ang berin kan talh tur kha kan ngaihsa a, kan ti rum thin a. Kha kha ka thisen in a chhan nan a. Mihring reng reng hi an tuar lai hmel leh khatiang kha hmuh chakna ka nei tlat a ni tiin a inpuang a ni. Heta chhungkua lo seilenna atang khanin khatiang khawp khan a nun rawm ta a ni a. Khawvela hla buah tumin thang an sawi te zinga mi Lord Piroda chu hla phuah thiam a, fin pawh fing a. Amaherawh chuan nunah khan kim lo a awm a, a buat thu chhiatna te nge ni a thin so phut phutna te, Ih mahni hma sialna te kha kha a ni em em thin a ni, a paih thei si lo a. Chu chuan mah chuan a nu atanga a ro chun tih a hre chiang khawp mai, a pa atangin, a nu leh pa atangin. A hlauhpawh pakhatah pawh heti hian a phuah tawp mai a ni. Ka naupan laia ka nunna khawi ngam ngai lo. Ka nunna tui hnar hi tur pawlh a lo ni e tiin a phuah tawp mai ni a ti a. Heta chhungkua atanga chher kawi tawh kha chu pawn lamah a chher ngil thei tawh lo va. Mi fing tak, mi fel tak, lehkha thiam tak pawh ni sela, rilru lam chhungkuain a tih kawih tawh chuan a siam dik a har tawh thin a ni. Misual khai lutu ran sawi pakhat pawh hian Thir pawmin a thawk a, tiang an khai dawn ṭep pawh dawhkan chungah ding tawh a ni awm e. A, ka nu ka hmu nu ni. Min khai hnu hmain a ti a. A nu an an ko sak a, a nu chu mittui tla zawih zawihin a lo kal a. Mama, mama, a ti a. Mahse misual khai hnu tur chuan ka nu i mittui kha hmu rawh, ṭap tu chu. Tunah hian he dawhkanah hian sawrkharin min khai hlum dawn lo a, min khai hlum tu tur chu ka nu hi ni, nangmah ngei hi ni. Hetah ka naupan laiin thil ka chhar a, i mal chungah ka rawn dah a, i lo lawm em em zel a. Nangmah tih lawm che ka duh avangin chhar tur a zawnin ka zawng a, Ka rawn dah zel e lo lawm em em a, chhar turin a ngaih ta lo a, a rukin ka ru ta a. Ka nu pawh chu i lo lawm em em zel a, ka nu lian tial tial a ti hian sawrkhar pawi ka ru chhuak ta a, he dawhkan leh nangmah ngeiin min dintir a ni, a ti a ni. Naupang thla tham chuan a nu zahna a thlen thin, Bible in min hrilh a. Chu nu chu a kun ngawih ngawih mai a, a zah ta a nih chu. Misual kan tih te pawh hi heta chhungkua atanga enkawl dan a zir lo avanga lo kal a ni tlak mai a. Hei kan tia Karma-ka Marxism te pawh kan ti a, Karma-ka pawh hi a pian leh murna takah chuan Juda a ni a. Amaherawhchu German ramah an awm a. A naupan laiin a pa in synagogue-ah a kuai thin a, an tawngtai thin a. German ram khawpui pakhat an pem a, Luther-a kohhran a lawipui ta mai a pa hian. Karma ka teirawh chuan a pa en he aw a, Ka pa, Juda mi kan ni tiraw? Aw ni e. Synagogue-ah ka inkhawm thin tiraw a ti aw ni e a ti a. Engati nge he kan pemna ah hian Luther-a kohhranah Kristian-ah min awmpui ta? a ti a. A pa chuan zawi suh hian Mama sawi tam tawh suh. Sumdawng mi kan ni a, he kohhranah hian sum a tam alawm a ti e ti a. Chutaran chuan tan hmakah hian E ka pa Pathian chu sum a ni maw? Van Pathian emaw a biak ka ti a, sum a lo bia ni hi. Kei pawh ka pa Pathian in a biakpui ve lo lo ang tiin materialism rilru puiin chutarang chuan a awm ta a. A lo thlang lian zel a lo thlang lian zel a, Marxism tih a tuam chhuak ta a. Russia ram hruaitu Lenin a ten Marxism kha Communist kulhpui din nan an lo hmang a. Khawvel khing phel deuh thaw hi Communist zirtirna in a beh ta rup mai. Engvangin nge khawvelah hian Communist an tam em em kan tih chuan pa pakhatin a fapa a enkawl dik loh vang a ni. Chu chhungkua bawk a ni zel mai. Chuvang chuan chhungkaw enkawlna hi A lo pawimawh em em mai a. Kan chairman in sawi ang khan tunlai chhungkuah hian mahni sitting room ah fate nen titi bawrh bawrh leh tui ham ham awm tawh lo a. Pindan chhungrilah kan hma tang a, a lo hawng tawh em hawng lo em tih reng mai ngai a pindan reng teh u han tih te. Khatiang khan inchhung khurah hian chhim leh hmar angin pa te leh nu leh pa te a inhlat theih ta tlat mai a. Tawngtai ho na pawh hian rilru inpawh tak maiin a a tih a harsat khawp mai a. Kan chhungkua hreuh hi kan inngaihtuah a, chhungkaw thar kan din hi a tul khawp mai a. Tin, tunlaiah hian thalaite, Men a mut huna meng tlat, thaw huna hmu tlat hi kan ta em em mai a. Mission Bank hian kan sawrkar hruaitu pakhat i fapa hi hna pe ve teh a an ti a, e tiang thaw huna meng mut huna eh thawh huna hmu tlat, men huna hmu tlat hi sawrkar in a mamawh lo e tih a ni. Khatiang deuh khanin chhungkua hi inkaihthawh ringawt buai deuh in kan buai zo ta a, a mak khawp mai a. Tin, tun hma khan nu leh pa te kan za em em a. Pathian angin kan bia deuh thaw ni mai a thingtlang an chuan nu leh pa ten min tirh tawi chuanin hrehawm leh awm lo pawh a sawi thei lo a, kal kha ni mai a. Tunlai chuan fa te kan hlauh tlawn ta tlat mai le tih leh engti zel nge ni aw tih te hi Mizo chhungkuai khawiah nge kan chet chhuah a, fa te pawh kan vin tha ngam ta lawi lo a ni a. Kan faten tunlaia technology lo hrang zelah hian i mawl, i thing, i hmanlai min ti bawi bawi tawh mai nia. Tlangval pakhat pawn a pa a tihna i mawl lutuk a tia, a pa tih ngaihna te lo khan a en vang vang a fapa kha ka mawl lo a nih mama i thau em mai a ti lo. Lilengah khian kan thian pai kan thenawmah hian Hindu chhungkua an awm a, an nu leh pa te chu nutar leh patar lam tawh sam kil bik ber a hmelchhe deuh mai hi an ni a. Tun hma kha chuanin Sangkhawm leh Artui kawt khian mi kawt kaiah zingah hian an inzuar a, chu chu ding leh mai mai nen. An fate chu tunah chuan pali panga an ni a. MA rual an ni a, lehkha thiam rual an ni a. An nu chu lehkha pawh chhiar thei lo, an pa pawh chuti bawk chu ni a. Amaherawhchu an nu kha a che that that tawh chuan MA rual ho kha an nu chenna lamah khan a kawi hian an kawi zung zung mai na tel ang, eng nge ni ka nu an teh? A nu khan tunah a fapa kha thil a bekah lo veng se la, a hawi let ngam tawh lo reng reng tih a a hming a kawi reng dawn lo tih tur khawp khanin a pen ang ang khan a hawi kawi a, khatiang khawp khan thun hawi a, keini kan fate chu min chhawk en ha mai a, min vil let a, hlauhthawn an ngai tih tlat zel tawh mai a ti a. Kan Mizoram chhungkaw enkawl dan hi tih danglam chu a ngai khawp mai. Fate chhungkua kan enkawl dan a tute pawh hi intanpui dan kan ngai a. Chuvangin chhungkua hi a pawimawh si a, kan enkawl thiam lo chuan kan ram hi a dam dawn si lo a. Kan sawrkhar budget te hi sang zel mah se, Kan ram hi development thil chi tin reng a a hma sawn zel mai a, chhungkua bera hi a fuh loh chuan ram nuam hi kan ruah dawn si lo a. Chuvangin chhungkua hi a sawi thiam theih loh khawp a pawimawh a ni a. Tin, nu leh pa te Bible hian thlah tu tha ti turin min beisei a, Malakia bul ni chang sawm pangah chuan Engvangin nge kum khata siam chi thlah Pathian ngaihsak a zawng a ni tih a? Hei khawtin maiah hianin kan awm awm e. Chhungkaw seminar kan neih hian vawikhat chu a ni leh inkhuak khanin hmana chhungkaw rual tak, awm thei tak, mi zah hlawh tak, tuna ral an thlah te thleng a ral leh ta daih in hre em ka ti. Nu pakhat khan a rawn sawi a, an chhungkaw hming chu a sawi lo. Chhungkaw pahnih pathum chu an khua khan a sawi khat mai. Eng nge awmzia kan tih chuan chhungkaw thah tha lo a khawtlang a buaina siam thin, khawtlang dan pawh pawisa lo, mi ran thil hmang, Mahni compound chin a atanga zawa hrehawm te huana pata lungphun ngam chhungkaw i kawl thawng kan ti dawn nge? Khatianga che bawrh bawrh mai, mi nunna leh mi pawi khawih pawh thei miah lo chhungkua ang chi hi Pathianin a zuah duh lo khawp mai. Heta an thlah te an ral raih raih a, hmana chhungkaw hum tak awm thei tak te kha thlah nei mang lova awm tawh hi Mizoram ah pawhin kan awm tlat mai ni. Chhungkua kan din fuh lo vaih chuan khatiang kha kan ni thei. Khawtinah hian Kohhranah pawh hian He mite chhungkaw hi peng daih che kan khawtlang kan fel huai ang tih tur hi tih kan awm a ni. He kan veng chhungah pawh hian kan kohhran ti ṭawptu, kan khawtlang ti mawi lo tu chhungkua nih hi kan hlau hreuh tur a ni a. Kan lo ni ta nih pawhin he khai kan chhungkua hian Lalpa kan va mamawh em, khawnge inṭang teh ang tih a ṭan thar kan lakna hmanrua tal kan hman a pawimawh a. Chuvangin chhungkaw tha dik hi ni turin nu leh pa ten ṭan kan lak a pawimawh khawp mai a. Bible-a kan chhiar a, Ahaba te chhungkua te pawh kha, A nupui Jezebeli nen milem biak an ching a, Israel lal ni si kha. An inah milem an khawi ngam a, Baal zawl nei te ei leh in an awm reng a, Pathian thil a rim tlat a chhungkuah khan. Tin chu mai ni lovin a nupui Jezebeli khan e an thenawmpa Nabotha hnep puan kha a pasal tan a chhuhsak a. Nabotha ka ral hma tawnga an dah a, ralin an sai hlum a, grape huan kha an neihsak ta a. Chutah chuanin e zawl nei hmangin Pathian a puang a, ngai teh, Nabotha thihna ang khan i la thi ve dawn a ni ti a. Lal Ahaba kha indona sakawr tawlai leh ral a, a thi nuai mai a, a thisen chu uiin a rawn liak a. Ahaba thihna hmunah chuan nawh chi zuar te an insil thin tih Bible-ah kan hmu a. A nupui Jezebel pawh kha Jezreel luhna kawngkhar a dah a, an chhe dawng nu kha va phum rawh u an ti a. An phum hmain a ruang kha uiin a lo ei zo vek tawh. Tin, an fatu leh fa 70 rual te pawh kha an man khawm a, an lu an tan a, kulh kawngka lehlam lehlamah bawm rangah an piang vur thur a, tlangau a lo au a. He Ahaba chhungkua hmang dan hi hmana zawn nen a sawi lawk kha lo thleng ta ni a rawn ti lak lak mai. Chuta ram chuan Ahaba chhungkua hi an awm tawh lo reng reng khawvelah hian. Hei hi Ahaba tupa a tupa a ni hi tih tur pawh an awm tawh lo reng, an hmang thap mai. Vawi ni thei hian chutiang chhungkaw thah dik lo. Khatiang chi kha tu nih kha khawvela thil a awm ber te zinga mi a ni a. Chuvangin kan chhungkua theuh ah hian thla tu tha a ni em? Ka tu leh ka fa te hian min rawn chhung dawn ta sela, engangin nge leilung hian nuam, engangin nge chhungkua in din ve ang tih ngaihtuah a. Nu leh pa te pawh kan tan tak tak. Nu leh pa te chaw ni loin innei tur te pawh hi kan tan ngai khawp mai. Chu chu kan sawi hman lo ang. Chuvang chuan chhungkua hi lo pawimawh khawp mai a. He inah hian Isua lal ber a, kan sawi lai a ngawi reng a min lo kilpuitu, kan inbiakna ngawi reng a min lo ngaithatu, Kan mikhual hmuh theih lo a ni tih hi sitting room ah hian chhungkaw thenkhat chuan kan tar thin a, a mawi khawp mai a. Kan inah Isua hi a lal ber em? Engtin a nupa kan inhau dawn te? Hei nupa te chu a han inhau pap pap chang te chu awm ve tho mai a, pastor chhungkua te leh upa chhungkua te pawh an ni tho mai a. Kan pastor pui pakhatin a nupui kha pastor vuak khi an la lo vuak i ti bik a meh ti a kan sawi ang chiah an lo vuat a ve thei tho mai te pawh kha lo ni thei a. Amaherawhchu pa ho hian an peng lo chung tih deuh sela nu ho hi an zir lak zeuh kan duh chu. A, Mama pa ka thiam lo a ni, min ngaidam rawh, ka thiam lo hul hual a ni tih a thluk hliam zawng a, kun raih a intih chuan patling hi an zawng zut mai. Amaherawhchu a tawngkam in ang reng reng, ka thiam lo a nih chu bedroom a en lut hi chu a silar kha a huat tha hle mai a pa tan hian in. Hetiang nawi te te ah te pawh hian fimkhur a ngai khawp mai a, a kan sawi kah pah nuai a ka khai khawm lo a khai dak dawn a ti kha. Hetiang zawngah te chhungkua te hi fimkhur a ngai khawp mai. Vawi kan chu chhungkua lo awm laiin in kan tlawh kan tlawh pah chuan nen a. Khami zing kher kher kan in tlawh kha hmeithai khan tam khawp mai a, ka vawng kha ka ngaihtuah a, ngatinge tukin a kan in tlawh hi hmeithai a tam em em le, a hmeithai thar kha an fate pawh a tha tha, a sa pua pua, sum leh paiah pawh a muk muk an ti bawk sia, a mak ang aw. Ka tia Bible a hmeithai ziahna zawng zawng kha ka khawn khawm a, concordance ka la a, ka ziak chhuak a, ka chhiar vek a ni. Pathianin hmeithai hi a lo tan khawp a, a hmeithai lamah a thang, pa nei lo te tan pa ka ni a tih te, hmeithai hmusit suh an lamah Lalpa tang an ti ang chi te, a lo tam khawp mai e a lo nih dawn hi. Hmeithai hian pa an nei tawh lo a, an khawhar khan Pathian kha pa ah an sawm a, pasal ah an nei a, Pathian hian a lo awm hnem a ni hi pa aiawhin. Chuvangin an fate an lo tha a, ei leh bar zawnna te pawh a hmui ngil ngil leh a malsawmna dawng dawng an lo ni a nih dawn hi. tih kha ka hmu chhuak ta a. Chuta ka hmuh chhuah belh leh chu a pa nei ve a ka rem si. Chhungkua Pathianin pa ai rawn awh dawn tawp se lah lo awm ve tum hrang bawk si. Pa dinhmun a ding peih tak tak mang si lo hi kan hre thei ni hi tih hi nia. Chu chu pa ho pawh zawkin kan sawi hi chu. Chhungkua pa kan awm ve si a, Pathianin ai rawn awh ngawt thei lo. Pa pa dinhmunah kan ding ve si a. Mahse chhungkaw tan pa tih tur kan ti si lo va. Pa chanvo kan chang thei si lo va, hei hi kan let thei dawn a ni tih hi. Chuvangin Zainah hian nu chanvo te pa chanvo te hi a pawimawh em em mai a. William Barclay-a chuan Pathianin pa a siam chhan chu naupang ten vana kan pa khi an hmu phak si lo va. Leiah pa a siam sak a. Leiah an pa te atang khan vana Pathian hlut zia an ngaihtuah chuan hriatthiam theihna turin pa a siam a ni tih. Amaherawhchu naupang te hian pa zui an hmuh fo chuan vana kan pa khi an ngai nep zawk em le? Zawk a la, ka pa mai mai a, vana pa pawh eng va ni suh an ti mai. Heng chhungkhurah hianin a fakin tu pa mai ka ni lo va, thlarau lam pa, chhungkaw ngaihtuahna leh ngaihsakna khan pa kan tling em? Pa pakhat chu thusawi a thiam khawp mai a, a nupui pawhin a inkhawm ve a, a ngaithla ve a, thiam a ti ve em em mai a, mahse thusawi lai khan a hawng ta nalh mai ni awm e nupui chu a hawng hlen lo. Bungrua nen a rawn phur lut leh vel inah khanin pulpit bula nghat a lut mai. Upa te nen a ti nge an ti a an hau a, a heti lai bialai hian kan pa hi a tha lutuk a, chhungkua awm chin nan ka hlui a ni. A thatna zing deuh mai thei. E ka inchhung lamah khan nupui fanau te a hruai lo ni mai thei. Tin, nu pakhat pawh hi a thlarau mi lutuk a, Ṭawngsian lo a thiam a, ka puin rem in a ti zawng tu a ni a, tu a kai tho thiam a, an khaw tan chuan thlarau pa si a ti mai a, thlarau ze nawi zawng zawng a hre vek a ni. Mahse a pasal fanau te chuan kan nu thlarau chan hi kan inchhungah chuan thla kang emaw kan ti thin a. Kan ram rawngbawltute hian pulpit lamah, pawn lamah lenkhawmna rawn kan tual a tha. Mahse chhungkua kan kalsan deuh em aw? Kan chhungkua atang hian bul tan tih ila, chu chu keimahni in keimah nunah ngei pawh hian kan inchhuah a ni a. A hmingin pastor kan ni a, chhungkaw kalsanin rawn kan kawl a, kan fate chu Lalpan enkawl tha mai kan tih thla ngawt a, a lo ni chiah. Chuvangin zanah hian chhungkua a bul kan tan dik loh chuan hetah khawtlang kha a dik thei tawh lo reng reng a, khawtlang a dik loh chuan ram a dik thei tawh lo reng reng a ni. Tin chhungkua leh kohhran hi Inzawm tlat leh inbe tlat tur a ni a, kan sawi pakai leh daih tawh a. Keimahni chhungkua hi kan ta a ni lo a, Kohhran ta a ni a. A nihna takah chuan engvang nge Kohhran ta a nihna kan tih chuan Kohhranin a inneih tir cheu a, nupa ah. Kohhran inneih tir loin nupa in ti thei miah lo, Kristian chhungkua in ti thei miah lo. In fate lo piangin baptisma pawh khain a chantir cheu a, nangmahnin baptisma in chan chang thei miah lo. Tin, Sunday School min buatsaih a pawh khanin naupangte tih tihpuitlin nan. Tin, kum 14 kan lo tin dan chhungah puithu dangin kohhran bawkin min lawm lut a, chuvangin chhungkawi kohhran ta a nia. He Mizoramah hian Kohhran zanga chuangah Kohhran ka ka kal tawh a, ka hmu deuh ang reng tawh khawp mai a. Sawn hmun Kohhran hi. Hei a nuam pawl tak kan ni ka ti a. Hei kan upa te an lungrual tha a, kan committee leh inkawmkhawm te pawh hi infiam pawrh pawrh ngam vek tih kan ni a. Hetiang hi ka hmuh tam vak lo khawp mai a, tin mipui te nen pawh kan lungrualin ka hria a. He kohhranah hian tumah kan en hrang lo a chhungkua te hi. Tin ka la ti zau lo bawk a, chhungkua te mahni lawina kohhran mual leh liam lama sawisel thin thawm pawi kan hre lo. Engpawh ni se chhungkaw tin hian he kan kohhran hi ka ta a ni, kohhran ta ka ni tia kan belh hi a pawimawh khawp mai a. Sim lamah kan awm laiin Hnahthiangah sawnin Presbytery kan hmang a. Upa leh exam chu chhim lamah chuanin ka chhang te kan hre leh a. Presbytery upa exam ah ngei hian a aw thiam lo ka chhang ka chhang ka zawt a lo le leh ru leh chak hma bak a an zawhna chu aw khawp mai a ka siam pawh ni lo a. Ka va awm thar lim a nia. Lal Isua'n zirtir engzah nge neih tih te hian a hming pawh zawt lo, zirtir engzah nge neih tih hi nia. Bru pa kha kan zawt a, Isua'n zirtir engzah nge neih ka ti. Chu chu awlsam hle mai hian a nei ve dual 24 lai chu e hre tam hle mai a ka ti. An hming kha kan zawt dawn a mahse zawh ta a ni tawh si lo tak a, an hming kha sawi tir ka chak tawh mai a. Zawhna pakhat kan zawt leh a, a ni leh kan kohhran in sacrament engzah nge neih, sacrament kan kohhran engzah nge neih tih hi zawhna a ni. Chu pawh chu awlsam hle mai hian pathum a ti a, a ni eng eng te nge ka ti a. Pa leh fapa in thlarau thianghlim amah tia thil chu a teh khawp mai a. Tiha ka zawt khat a zel a, a mawng thleng khanin mak bial a hmu ta a chhan teh khawp. Mahse chhan theih loh a nei miah thung. Kei pawh kha ka zawh zawng khan ka nui hawk hawk mai a. Ka nuih zam nge ni aw ka hriat. I thianpa maw tawh teh ka dem pin ka ram pakhat ka dah kha ka thut tun tir a, tian a hangin ka dah tawh lo chu in pahnihin a hre zawk zawk in sang a, pakhatin a hriat pawn pahnih hriat dan a ngai zel a. Ka ti ka zawt a, an pahnih khanin kan zawt rei tir te an hre lo tial tial a. Pakhat khan, Ka pu, kan pastor in hre rawh min tih kha min zawt ve tawh la ti a. Hre rawh tih chu lo nei ve miah tur a nia an pastor khan ka tel tawh si lo in chu. A ni leh in pastor in hre rawh a tih kha sawi rawh le. Mak tam deuh ka ber che ka ti a, an ngawi vawng vawng a. Ka pu, inah chuan hria hetah theihnghilh tawh mawle. Mak bial ve ve an hmu a, sub pastor a lah ka theh lut ta a. An lo committee bang chu kha engtin nge ni ta, mak bial bu pahnih kha ka ti a. An kohhran a thlarau mi ber an rawn than chhuah ve vek ni sia, nem ve turin an chhawp chhuak ta tho ve. An nem nghet ta a. Chumi te kohhranah chuan vawi khat chu ka zu kal lo le, ka bial chhungkaw ni lo a, an lo sawi chu he hmannia kan nem ve khan Saudi zanah thu a sawi a. Ka thupui sawi tur chu piangtharna tih a ni a, keimah pawh chiang bik lo va ka khan thu a sawi bik chu. Kan sawi duh chhan chu chumi report kan pek na chhan chu mihring lam thlirna atang chuan ehe mitdel in mitdel ve tak mai chuan kual khurumah an va ta dawn em chu kohhran chu an hruaitute reng pawh chutiang a nih chuan an kohhran chuan hma lam an pan thei dawn lo ni chu tih mai tur nen mahse kohhran mak zia ka zuk chhuak a ni ka dah khan. An kohhran kha a thlang tlat mai ni reng a. Administration ah te, thil pek ah te, thlarau lam nun ah te a thlang tlat. An upa chu a mawl em em mai bawk si a. Mawl em em e ti lo khan a tawngtai tlaivar thin. A mite tana inpe hlawm tawp mai a, hriat erawh chu nei miah thung lo. Chutiang chu ni tak. Chutanga hmuh chhuah chu Kohhran hi mihring hruai a ni lo a, hruaituten Thlarau Thianghlim rinchhan an hruai hian a lo kal hmasawn mai ni tih hi a ni a. Chuvangin Kristian chhungkua te tan pawh hian Kohhran hi belh tur. Hei kan ramah zirtir a mak tak tak te leng vel a, eng eng emaw Kohhran hmuh lo hmuh a inngai te, Eng emaw var pawh riau nge i ngai tih te kan awm thei. Mahse kum zabi pakhatna AD atang khan vawiini thleng hian zirtirna dik lo a tam tawh khawp mai a, han chhut ila. Chutih lai chuan Kohhranin thutak a zirtirna aia tha hi tumah an la hmu chhuak lo reng reng. Hetiang zah khawvela kal lian tawh hnu hian. Chuvangin Kristian chhungkuan hian Kohhran thurin leh inzirtirna leh a kal hmang hi ka pa hawn ve rem a ti a. Ta anga kan leh Kohhran ta kan nih zia hi kan hriat thiam leh chuta kan inbaptis dan a pawimawh ngawt mai tih kha kan sawi peng lawk a ni. Vawiin chawhma kan sawi kha a rei dawn lutuk a, ka duh ka sawi fek hman lo a, ka chhungin pawh ka kan pakai leh lawk teh. Chhungin khawm hi a tih dan hmang hi hei Kohhran hrang hrang kan fan hianin an lo sawi sep sep a. Chhung inkhawm mawt tak hi a kan kohhran hmeichhia ten an pawm hlauh lo. Chhung inkhawm a ni lo chutiang chuan ti tak maia tih che ka tawm zeuh zeuh a. Chhung inkhawm tih lem ah hetia tawngtai rual hlasak ho a puithu tak a han tih kha kan tlin lo nih pawhin kan chhungkaw zawh tawk hi Tia pakhat an tawngtai emaw hete chhungkua kan hriat tlang vek ang chi huho nun a nih chuan pawm vek tur a ni tih hi kei ka rilru a awm a. Kan chhangchhiat lai chuan chaw khawrh vek a, a tawite han tawngtai te pawh chhung inkhawm a ni tho. Hei pa thenkhat nu thenkhat hi chhangchhe hum bawr naupang te te chawi lai hmun tawk rual lek neih lai chuan kan tawngtai thin a. Kan ti sei lutuk a tawngtai te pawh hi. Tin, kan tawngtai hian kan chham hun lutuk a, a naupang te te an inhup a, puipui sen atangin a kan tan a zawn nan lui lung zawng zawng kan zawhpui a, kal kan tlang ah hma kan han chhuah hi chuan naupang hian ni ruih tawh mai a, chhung inkhawm kal hmang te kan dak leh mai. Naupang te te nih lai chuan an phak tawk angin tawngkam mawl hmang ila tawi fel deuhin lungkhawk hian Pu Zalawma tunah patling a nia a naupan laiin chhungkua an inkhawm a, a pa Pu Sanzaua a tawngtai rei lutuk a, chawlhni zing a nia arsa hmeh dawn si Zalawma rintlawm a ngiau a ngiau tawh mai si a. A nu a nu mal chu kan sut thin tih ngaihnawm si lo, a pa in chuti chuan aw Lalpa la ti miah miah mai che. Nakinah chuan a insum lo ta lo ta lo a kha, ka pa Amen rup tawh mai rawh a ti thin. A thiam deuh te kha nia chhungkaw zawh tawk, chhangchhiat laia zawh tawk kan ngaihtuah a, kan hul har deuh a, A chhung inkhawmna bu hman hun te, mahni chak zawng chhiar te, tawngtai rual te, hla sak te, testimony sawi te pawh leng vekin kan chhungkaw zawh tep tawk zel a hetia kan chhan reng kha a ni kha. A tuate pawhin ih khatiang kha ih kan hriat dan a pawimawhin kan hria a. Tin, chhung inkhawm hi thufing bung 20 kan chhiar khanin, Tawngtaina hlutzia, Nu leh pa te tawngtaina chhungkaw tawngtaina hlutzia a sawi a. I vah velin a hruai ang che, i mut hunin a veng ang che, i thawh hunin a biak che. Nu zirtirna leh pa zirtirna, chhungkaw inzirtirna reng reng hian kan fate an vah velna a hruai a, an mut hun a lo veng reng a, an thawh hunin te an lo ve mawlh mawlh thin a ni. kara vengtu kan hmu chhia ve miah lo. An mut hlana vengtu, an thawh huna lo be mawlh mawlhtu kan hmu chhia ve miah lo. Hremhmun a tlak khat an va bak a ni thei. Chuvangin chhungkuai kan tawngtai tlat chuan kan fate i sual tih mahse an lo let ngei ngei ang tih rin tlat tur a ni. Sual a muthilh Lalpan a phal dawn lo reng reng. An thih dawn darkarah tal chuan inlam letin Pathian te hnenah an tulu ngei ngei dawn. Tawngtaina hi a nget thei lo a, chhan lo in awm thiang lo reng reng a Kristian te tawngtaina chu. Chuvangin tunah hian chhungkaw beidawng kan awm em aw? Aa ka fate ka tawngtai sak tawh ngai lo. Ka tawngtai a sual tual tual mai a, ka tha em mai mai tawh, ka beidawng tawh ti hawl hawl te kan ram chhungkuah hian ei kan awm thin a. Chu chu Setana hnathawh a ni a. Ringtu chhungkua te chu kan beidawng tur a ni lo reng reng a. Galili luiah Petera tin len an den khan zankhua inrim takin an len a engmah an man lo. Zinga Isua lo kal a, denna lai tur a rawn pawh hmu a, Petera te Mikaela te kan ti ang, Lalpa i rawn kal kha rai hre lo nih kha, zankhua in kan sual tluan tawh a, a awm lo reng reng, a mit lawk pawh kan man lo. Kan tel peih tawh lo, kan len te kan su fai a, kan bang ro tawh. Zing ni lu kal ai kan inti huh peih tawh lo tih awm tak a nia. Mahse Petera khan rim takin zankhuain kan kan deng a engmah kan man lo a, i thu in kan deng leh leh tin a fak awm ngawt mai. Lal Isua thuan ding khanin zankhua rawhcham khan vawi khat denah lawng pahnih pil lek lek khawp kha a rut ta mai sangha kha. An inpui luai luai, an len te chat pheuh pheuh a, an chhum vum ta thut mai a, a mak hle. Engvangin nge khati tak a hlawhtlin tak kan tih chuan Lal Isua'n len thar a rawn ken kha a hmang pawh a ni lo. Len den dawna kiu khawn dan tlem a rawn zirtir thar pawh a ni lo. Den dan pangaiin lui pangaiah len pangaiin a leng a, khati tak khan a hlawhtling ta si a ni. Engvang maw? A chhan chu a hma zawng khan ama thuin a leng a, A hlawhchham thin. Tuna erawh chuan a thu a paih a, Isua thu in a leng tawh. I thu in leng ka deng ang a tia vawi khat bilah khan ka tiang tak khan a hlawhtling ta a ni. Zanah hian kan thu in chhungkua kan lo enkawl tawh thin. Kan duh danin kan lo enkawl a, kan sawi te kan fate awi turin kan tiang awi lo chuan kan thin a ni maw? Kan thu leh kan ropuina leh kan mawina a tam em em a, kan hlawhchham thin a ni lo maw? He kan thu zen zar tawp berah hian rilru awm tur a ka duh chu, Lalpa, ka thu in chhungkua ka lo enkawl thin a, ka fate in thla se ka tihna pawh keimah mawina a ni, keimah ropuina tur a ni. Mahse Lalpa tunah hian ka thu chuan zan khuain ka deng tawh a, ka hlawhchham e. I thu in leng ka deng leh ang, i thu in chhungkua ka enkawl ang, i ropui nan chia chhungkua ka enkawl ang, i mawi nan chia chhungkua hian ka tang thar leh ang, kan tih ngam chen chen a, kan hlawhtling ngei ngei ang. Kan hlawhchhamna hmunah khan Kan fate pawh kan man ngei ngei ang. An tha thar phut lo a nih pawhin a hmachhawn dan kha kan thiam ngei ngei ang. Chuvangin Zalem chhungkaw beidawng awm lo ila, tumah hi Lal Isua ke bulah beidawng lo ila. Chuvangin kan fate-ah pawh keimahni nun ngeiah pawh hian Chhungkaw thar din turin tawngtaina a ngai a ni. Tin kan sawi leh duh chu, chutiang tak chuan Kristian chhungkua ah hian Pathian biak a pawimawh laiin hei vawiinah a kan Kohhran hmeichhe hruaituten an sawi dan chuan kan Kohhran hi Kohhran hmeichhia te Inchhiar dan chuan chhungkaw 234 tih kan ni a. Chutah chuan chhungkaw sawmparukin ni tinin chhung inkhawm kan la nei thei lo. Tin, chhungkaw 23 velin chawlhni chiah kan nei a, ni tinin kan la nei thei lo bawk. Chuti ni chuan chhungkaw 38 velin ni tin chhung inkhawm kan la nei thei lo nih chu. Zailai hian tute chhungkua nge tia inmualpho zawngin ka sawi lo, thiat pawh ka hre bawk lo. Engpawh ni se chhungkua ni tina Pathian pe ve thei lo te, ina pe thin te tan pawh hian hei ka sawi nawlh leh lo. Kan chhungkua hi Pathian ta kan ni a, kan nunna chawpin a ta kan ni a. Engvangin nge nikhat a vawi khat hi kan biak hle em? Chhuan lam kan nei thin ni. Chhungkaw thenkhat chuan, Aw, duh chu kan duh a, kan hman ngang lo a ni, chhung inkhawm hi kan ti a. Pathian biak kan hman lo chu a makawm mawi aw. Heti hian Pathian hnenah kan ti a ni, chhung inkhawm hman lo te hian, Lalpa, kan chhungkua min dinsak a kan nunna pawi ta a ni a, malsawmna i min vur a, kan lawm khawp mai, kan neih zawng zawng pawi malsawmna min vur a ni tih kan hria e. Ni khat a vawi khat biak ve chei chu Lalpa i phu lutuk, mahse kan an be dawn thin che a, kan hman ve tlat lo kan chhungkua chuan. Nang aia biak tur tul hi kan chhungkua chuan kan ngah bik lutuk a. Kan thenawmte chuan ni khatah e vawi hnih vawi thum an biak che tih chu kan lawmpui khawp mai. Keini chhungkua chuan nang aia biak tur tul kan ngah lutuk a, kan be ve hman lo che kan tih tihna a nih chu. A pawi dawn mang e aw, Pathian be hman lo chhungkua a nih bik kha. Nakinah tanpuina kan la ding duh ang a, natna te leh harsatna te kan la tawk ang a, kan Pathian hian min tanpui hman lo ta sela, a chawh zawk ka ni dawn lo ni. Chuvangin ni khat a vawi khat tal be turin Zai kan hun tawpah hian kan kohhran chhungkua zawng zawng te la inngel nawn leh a ni. Kristian chhungkaw kan peng te an lo kal leh ang a, chhungkaw thenkhatin kan lo nei ang. An nei tlem tlem a, kan lo bansan leh tawh. Khatiang hni hne ni lovin, nitin ni lo chhuak angin, nitinah Lalpa pawh hi kan chhungkaw pat a ni tih hriatna Regular tak a nei turin nu leh pa ten thu kan tiam a ngai tlat. Levina te chhungkua pawhin chhung inkhawm an nei hman ngai lo a, an pa lo phar ta a, dawr an kai inlen an ngah thin sia an hman ve ngai lo a nia. Phar inkaichhawn theih a lo ni hlauh mai leh nghal a, an nuin a kai ta, an fate rawn kai ta zel mai. Khaw pawn lamah a dai an dah chhuak ta a ni. Tlangval pawh ngaiin mau pawn lerah chawfun an tar a, an va pe ngam dek dek chauh mai a nia. An pa ber chuan, Nupui fanau deuh tihsual kan nei. Hmanah kan biak ve hman ngai lo Isua kha phar te chhian an ti asin i sawm maw te. Thinlung dunpui te sumin an rawn tawngtai ta a, Pathian chungah na rawn sang a, Lal Isua na rawn sang a, an phar te lo dam leh ta a. Khawtlang hruaitute rin leh lo ngei luah an phal leh ta, dawr te pawn kai leh ta, inleng te pawn nei that leh ta. Chuta tang chuan Pathian biak hman loh khawpa buai an nei ngai tawh lo reng reng a ni. Kan chhungkua hian i ngaihtuah ang u. Phah kher i nghak lo ang, theih lo hun kher i nghak lo ang, ramtui lei lo awm hun kher i nghak lo ang. Tunah hianin dam taka kan awm lai hian he ni lo chhuakah hian Pathian hnenah lawm thu sawi ila, tichuan Pathian kut a inhlan ila, a kut himah kan awm chuan chhungkua kan buai dawn lo. Tin, chhungkaw thenkhat chuan hun kan nei lo a ni kan ti a, hun hi engvanga hun nge i ngaihtuah u? Pathian hian dar ni. Ni khatah darkar 24 min pe a, a thawnin min pe. Damdawiinah kan kal chuanin oxygen pek ngai chu oxygen i ni khat min pe ta char char te a sang der sel a ngai. Mahse kan Pathian chuan hun hi a thawn tawpin min pe a, ni khatah darkar 24 oxygen min pe a. Chhungkaw thenkhat chuan Lalpa hun hi min pek chauh tum la, ni khatah darkar 24 a thawnin min pe la. Mahse Lalpa kan chhungkaw tan hian Engmah beisei suh. Hun darkar 24 min pek ain minute 10 pawh kan chhungkua hi mi tan kan seng phal dawn lo. Hun kan ren tlat nangmah biak nan, duham nan, len nan, hnathawh nan, mi rel nan, awm mai mai nan kan hmang ral vek lo. Nangmah biak nan minute 10 pawh kan phal dawn lo nia, kan ti tihna a ni maw? Hun petu kan Pathian hi tan hian pek zel ta kan nei ang em chutiang chhungkua chu. A thawnin darkar 24 min pe a. Chumi ah minute 10 tal pawh chhung inkhawm nei hman ngai lo. Kan kohhran a i awm lo hram teh u. Engti leh hlauh pawh tui a ti kha, i hun ti thianghlim a Lalpa pawl fo rawh. I hun hlu zawng zawng te Isua tan hmang rawh ti a ni. Kan hun hlu zawng zawng te Isua tan hmang tur kan nih laia a thawn a min pek pawh Hek sak kham lo pawh Pathian tan kan seng peih lo nih chuan engang chhungkaw he kan nih ang tih hi chhut ang u. Chuvang chuanin ni a lo chhuak a, tlai lam a lo ni a, kha hmun zawng zawnga thawn a kan tawn zawng zawng te kha lawmthu sawi miah lova zan khimin min lan chuan i thiam lo a ni lo maw? I ngaihtuah ang. Thenkhat chuan hna kan thawk chau em a, kan peih thin lo tih kan ti a. A nih leh chiah mai. Pa ram kal, pa office kal a lo hawng a, nu in chhung in khawm a lo rawt a. Ha, kan in a tlang ka peih lo, sawi sel u, sawi sel u. Kan ti sawk sawk hi thurin kan kalh lo maw, pa te u han ngaihtuah teh u. Damlo damdawiin ah khian han kal teh, private hospital ah te civil ah te khian kal teh, Durtlang ah te an kal teh. Tuthlawh chu sawi lo, pen pen pawh hum kang zo lo, an mu fuk mai. Tui pawh in thei lo, an ngek an ngek mai. Chu ka tawngtaina chu nge ni? Aw, kawngna ura hna kan thawh theih lai kha aw, a va ngai em? Khan Samuel hmuna hna kan thawh theih lai khan chhuah leh se aw, Lalpa, ka va fak nasa dawn em? An ti vawng vawng. Nang leh kei chu kawng ka urin biak khan tui nawn sawi sawiin hna kan thawk thei a, office-ah te hlim takin hna kan thawk thei a. Aw, vawiin liam tak mai hna kan thawk thei chu ka va lawm em, Pathian min venna biakin tan i thuai thuai se inkhawm ka nghak ber ti zawk tur ka nia. Inkhek thuai thuai a chhung inkhawm a lawm thusawi ka nghak hmel ti zawk tur kan nia. Mahse, ka chau em mai, ka peih lo. Ka chau em mai, Lalpa ka pe peih lo. Ka chau em mai, min ti damtu Lalpa hi ka pe peih, ka pe peih lo kan ti a ni maw? Chhuan lam a ding lo nih chu chuti lo. Chuvangin chhungkua te hian kan chhuan lam zawng zawng hi Lal Isua pawm tlak chhuan lam kan siam thiam lo ang chung inkhawm nei lo tur hian. Chuvangin Israel-ah hian a tawp berah hei hi a ni. Kan zavai hian kan Kohhran chhungkua 134, Kohhran puichhia dan chuan 137 vel ka sawi sual tawh a, ka ti nawn tawh lo mai ang, hun a hek mai mai. He khatiang vel kha a ni a, a bo a bang awm miah lovin nitin chhung inkhawm nei thei turin chu chu nu leh pa ten tawngtaiin Pathian hnena intiamna nen kan chhungkaw leh vanlam hi inkungkaih tlat sela, kan chhungkaw leh pawhkhan inkungkaih tlat sela, lawm takin Lalpa rawn kawl ila. Tichuan kan Bible chang chhiar ang khanin ruah te lo sur a, thli te lo thaw a, chu in chu a lo nang sawp sawp a. Ṭiau kut chhunga in sa, chhung in khawm pawh nei lo, biakinn ah pawh kal ngai lo, an in chhunga lal Isua kawl lal lo a kha chu a sawp chu nasa tak a ni tiin tunlai khawvel sualna tui fawn hian min reng ko mek a ni. Mahse khawvel sualna tui fawnin min rawn chim hlup hlup mahse Lal Isua ding nghet tlat chhungkua an nat pawhin sual nen a rawn chim pawhin Lal Isua bel tlat chhungkua te chu khawvel sualna hian a chim pil thei dawn lo. A hma hun Isua ring avang khanin a ral leh thei dawn lo vangin chu lungpui chunga insatu chhungkua, chu lungpui chunga inhat tlat chhungkua kan nih theuh thei la turin Lalpan kan zavai tar a chu.